vau thlani somni pasari thotan ni ani a karma salama thil thleng Syria a US jet na hi kan hrenual to mai thaya kha thil thleng kha video bulletin nan kan mangdon ani US indo thlona ten phuba an langal mi som pakhatan thi Syria ram hiram boy ani a Israel Russia US Turkey le ram then khat ten sipai an deploy meka Iran thlop helpol ten bu an khwar boka indo na mun ani mek ti ila kan soi sualom love heti lai hian ninga nikalta vau thlani somni pathum khan Syria kho chhak lama Iran ne na inzom helpol te chuan drone mangin che tan la thut maya drone manga beipui an thlak na rap thlak taka hian US contractor pakhata boral midang an hliam boka US sipai panga an hliam boka ni kha Syria rama American sipai te hi ama in drone manga be an lo ni photo bok he thil thlen nu hian US chuan Iran helte chet na hi an enliam mai theilo indo thlona an tir chuak ve ngal zata an mi le sa le an sipai thisen khuhul turin an fighter jet rol an phit chuak ngalani United Kingdom a war monitor chuan US phubalak na hian Iran thlop tu fighter som pakhat an thi ni in a soya Pentagon chuan ninga nia Iran hel ho chet na chanlet nan be pui an thlak ti anem het bok US intelligence ta chuan Syria a US military taron be tu drone hi Iran atanga local ani thu an soya Pentagon ho tu Lloyd Austin chuan hemi nu hian US chuan Iran Islamic Revolutionary Guard Corps nera inzom pol te chu abeini in a soya US President Joe Biden at hupek angin phubalak na hikal puyani thu a soi Defense Secretary chuan thu chua siamin President Biden an chiang taka asoi angin kan mi puite hum himna atan atul zong kan ti dona kan du hun le huna chuan kan changlet zel dona ni ati tu pol ma in kan sipai te hi hremna pumpel leven beidon lo ati Syrian Observatory for Human Rights ina antarlan dan chuan khoch haklam khopui diir azora US beipui thlak na hian Iran thlop fighter parukan thi ni inan soi ve thung Syria war monitor chuan US in Mayadin khopui bula post abe awangin Iran back fighter dang pahni an thi te soi boka Iraq ramribula Baukamal khopui bula military post a US hian beipui thlak le in mi pathum an thile bokani White House National Security Council thupuang tu John Kirby chuan Friday a US beipui thlak na khan American sipai tu ma hliam an omlo ni in a soi ve bok US hian engthlona nge an man Iran hel nuaina hian US hian F-15 Eagle an lek chuaka Qatar US military base Al Udeid Air Base atangin heng US F-15 fighter jet te hi an phit chuak Iran a Deir el-Zor bula mun Iran thlop helpol mun ma rang an suasam US hian khovel mun rang a military base naval base Air Force base an nei thloa US sipai chet na hi heti hun lai vek hian Iran thlop helte hian rocket som vel mangin an changlet ve boka US base Green Village ti a hriata rocket som te hi ka chu ani tuma hliam an omlo ni in an soya Air Force Brigadier Pentagon Press Secretary General Pat Ryder chuan he rocket hi Iran Revolutionary Guard Corps te nena inzom pol ten an kap ni in a soi indona lama kalila bakmuta thu thara omzela heti la hian indo ka innoya thulian tham omle tamek chu Putin an nuclear ral thuam Ukraine thren om Belarus a ason don ni a puan ani hemi hnu hian neito ram tam tak chu an che dual ani ber mai an du lo tak zeta Ukraine chuan UN chuan he thu hi ngai tu ngal turin angena khothlang lam ngai thralova nuclear hi a man ring lo ma ila indo megna Putin an khothlang lam a vona ani ti chianga ma se boru ka thalo zela ni chuan Putin hi an warhead rolvak lavaka maya du to mai theini in an soi Putin chuan Russia hian Belarus a nuclear ral thuama da don ti soi Russian President Vladimir Putin chuan Moscow chuan a then omram Belarus nen in remna an siama
aram chunga tactical nuclear weapons da turin inrem na an siam ni in a soi Putin a thupuan hi Ukraine indona chungchanga khotlangram te ne na anin kar boruak a thatlo zelo wangte Russian commentator Tren Khatin Belarus ne na anin rem na hian nuclear non-proliferation agreement abo chedon lo ti Putin chuan a soi Vladimir Putin chuan state television a hrildanin Belarus President Alexander Lukashenko chuan hunrei tak chung NATO member Poland ne na inrina tactical nuclear ral thuam da chungchang hi anlo soidun to Russia chuan July ni khata Belarus a tactical nuclear ral thuam da na mun asiam chu azo ani to don ni in Putin chuan a soya Russia hian Belarus a hian tactical nuclear ral thuam keng thei tur thlona soma da to a Iskander tactical missile system engemaw zat a transfer to boka hei hi nuclear ral thuam ka chuana atana man thei vek an ni ti in Russia president chuan a soi Khovela nuclear superpower US chuan Putin a thusei hi film khur taken an chang le ta administration official senior te chuan Moscow in a nuclear ral thuam man atum ti chin chiana omlo ni in an soi ve thung kan strategic nuclear posture siam rem chan tur kan mulova Russia in nuclear ral thuam man a in bot sei mek ti po kan mulo NATO tangrual pol ven himna konga hian kanin pek renga nga yani ti in US lam official te chuan an soi Putin hian in rin ni khan kifin khotlang lama tangin ral thuam lian a dong ani chuan uranium ral thuam Belarus a tanga lak chhuwa to da kirle ani tur thu a soi boka athu soi hi British in Ukraine nena anti-tank shell te a supply don ti an puan nuwa a soi ani Khotlangram te chuan Ukraine hi uranium kengtel lai puimu shell tam tak an supply don ni in an soya supply ani chuan Moscow hian engtin nge a chanang ti zona Putin chuan chanlet na tur Russia hian ral thuam tam tak anei ni in a soi Russia hian a chanlet na tur tam tak anei ti in Putin chuan Russia television a interview na a soya Putin chuan chutiang sel chu kaini po in sang tam tak man lo kan nei ati International Campaign to Abolish Nuclear Weapons ICAN anti nuclear titlem tur campaign nei tu pol chuan Putin a thupuan hi nuclear ti pun na hlo om tak ani thei thu an soi Ukraine rama indona din mun thlirin chhut dik lowemo hrilfia dik lowemo a om theina sang hle a nuclear ral thuam Russia le Belarus ten anin share ton hian nasa takin boruak ati chethaya Mihring te tana chiat na rap thlak tak thleng the ni ti in ICAN chuan an soi ani Putin hian thlamhasa khan Khovela nuclear ramlian pahnih Russia le United States in kara ral thuam ti tlem tumna thuthlung New Start chu alo chhuwa san to a NATO hotu Jens Stoltenberg chuan Russia nuclear ral thuam thuthlunga ti top chu a soi sela hei hian Europe a Cold War nuwa nuclear ral thuam control architecture ati top ani ati Belarus hi Russian en inzom nang het tak na yan ni a Belarus a hun rei tak ro rel to Lukashenko kumsang ni som ni a president ta na thlan non le chu khotlangram te chuan an pom lova Belarus hi sipai politics le sum le pai lama na sa takin Moscow a in ngatani kumsang ni som ni pani February thla a Ukraine rambei pui thlak tran tira tangkhan Russia unit Tren Khat chu Belarus rama tangin an lo lut to ani Soviet Union nuclear ral thuam ro chun tu Russia hian Khovela nuclear warhead stockpile lian beranei mek kumsang ni som ni pakhat thleng hian Putin hian hetiang warhead hi sanga zakwa somsari pasari vela thunun meka United States President Joe Biden an sanga zali som ni pariata thunun ve bok ni in Federation of American Scientists te chuan an soi lan lo le an tlang zar lo hi heram pani te hian ral thuam engzat tak ko langmo nuclear ral thuam hanti hian tactical le strategic an thliar ranga tactical hi warhead te nauti in soila adik tho mai ome strategic hi chu khopui lian tak tak ti chebur thai ang khan ni Russia nuclear warhead zinga sangkhat zanga vel chu retire tir an ni to ma se an la om reng mai thei sang ni zariat sumret pakwa chu reserve fa oma sangkhat zanga sumret pariat chu deploy strategic warhead an ni
Bulletin of Atomic Scientists chuan zariat som pahnih chu leia ballistic missile da ani thuan soya. Zanga somsari paruk chu submarine ka chua ballistic missile da an ni. Zahni vel chu heavy bomber base da an ni bok ni in an report. US yan strategic nuclear warhead sangkhat zaruk somli pali an nei to ni achu tani. China hian ava in warhead zathum som nga vel an nei ni in US lam hian an soya. France hian zahni som kwa United Kingdom in zahni som ni panga an nei ni in Federation of American Scientists chuan an soi. Moscow le Washington pahnih nuclear nei hian khovel hi voi engemaw zat ati chenon thei ni in an soi hial. Cold War lai khan Soviet Union arsenal chu nuclear warhead singli vel zeta sang ani lain US chu sing thum vel ani thung. Masaya poimo ber chu heng ral thuam warhead phurtu missile tui hnuailong le bomber te hi engtin nge an ka chuang an tir chuang ti hi ni zoka. Russia hian nuclear ral thuam hmanga siam intercontinental ballistic missile zali vela nei ni in alanga. Bulletin of American Scientists te chuan heng ballistic missile hian warhead sangkhat za somret panga thleng an phur thei ni in an chut. Russia hian nuclear ral thuam kap thei nuclear submarine som an hmang meka. A phur tam thei ber chuan warhead zariat vela phur thei ni in an soi. Nuclear bomber zaruka tanga zasari vel Russia hian anei bok. Nuke tharzok. US chuan kumsang ni somni pahnia nuclear posture review anaya. Russia le China chuan an nuclear force te chu anti zaw anti lian ni in angaya. Anti changklung chho zel ni in asoi. Washington chuan ral thuam in tlan siak na mantau tak tak te machon turin ral thuam control na mga malak akal puidon ti lo soi to bok. Putin chuan US in nuclear ral thuam chi thar asiam chuak a hriat na anei thu asoi. Kumsang khazakwa somkwa pakhata Soviet Union atluk chiat nuwa ramtlem te chawin nuclear ral thuam an enchin. An enchin ni in Arm Control Association chuan an tar langa. US in kumsang khazakwa somkwa pahnia an enchin hnung ber kalpuyin. China le France in kumsang khazakwa somkwa paruka an enchin kha an enchin hnung ber ani ve boka. Sang khazakwa somkwa pariata India le Pakistan ten enchin bokin. Kumsang nile som pasaria North Korea chuan enchin boka. Khang enchin kha an enchin hnun ber ani ta ani. Soviet Union hian ates hnun ber chu sang khazakwa somkwa ani. Hele Russia nuclear ka chua dan tur tunge ordar pedon. Russia nuclear doctrine alan dan chuan Russia nuclear ral thuam strategic le non-strategic man chung changa Russia president hi thutluk na siam tu berani. Nuclear briefcase anti nuclear ral thuam wing chua tir na tur ani lo le. Chiget anti Caucasus langa Mount Chigat ming choya sakani. Chumi chu engdiklai po in president bula a umreng ni in an soi. Russia Defense Minister tuna Sergei Shoigu le General Staff ho tu Valery Gerashimov te po in hetiang briefcase hi an kol ni angayani. Abul bera chuan briefcase hi in biak po na man ro ani a. President chu sipai thunai tu sang berber te ne na in thlun zom tir ani a. Chuta tang chuan rocket force te chu confidential takin Kazbek Electronic Command and Control Network mga thlunzom man ni le a. Kazbek hian system dang Kafkas ti a hriat chu a support le a. Russian Zavevda television channel in kumsang ni som pakwa a footage an ti chua khan. Briefcase hi kutam me tur baton rang omna ani. Command ti section a chuan baton panhi oma. Chung te chu launch button dum le cancel button sen ani. Briefcase hi flashcard big mga activate ani thu Zavda chuan a soy ani. Russia hian strategic nuclear attack ama chondon niya an ngai chuan. President hian briefcase kaltlangin nuclear code nei tu General Staff Command le Reserve Command Unit ten hena direct launch order athonang. Chutiang thupek chu communication system rang takin strategic rocket force unit a alutanga. Chuta chuan target te chu anron in kap chuak don ani. Anramin nuclear attack an toka emo nuclear attack a omti fin fi ani chuan Putin hian dead hand anti
ani lo le perimeter system of last resort chu a activate anga a bulbera chuan computer hian doomsday ron thleng turin hna a thok dawn ti na ni control rocket chuan Russian ral thuam dana hmun zau taka tengin nuclear chu a ron thon chuak khual rum dawn ta ni indona lama lut thuak ila tuna indona satber na hmun chu Ukraine kho chaklam Donetsk bial chunga kho pui pakhat Bakhmut le a che vela in beina hi ni kan hriat angin private military company Wagner an ti te chuan Russia tan hma an hruaya Ukraine lam hian an bei let ve mek boka wangin in beina turu hle Bakhmut in chuna turu chho mek zela kar ni liam ta khan Wagner ho hian Bakhmut chan ve Bakhmut lui chak lam an lak thu media kan hmua hei hi adik ngei ti kan hreta boka Bakhmut kho puilai taka luang Bakhmut lui chu front line ani chho ta bok hemi hnu hian Wagner lam hian lui pia lam thlang lam kam an lut chawa an nor sel ni a hriat ani bok mase Ukraine chuan an dangkir ni in an in soi ve boka chuti anga media uara ommek lai chuan Wagner lam chuan ni zan khan thu chhuwa an ron siama Bakhmut an la thunun lo Bakhmut le lam kama thil siam na hmun hming thang tak azom plan chu an la fel le to full control ani le to ni in Russian state media te chuan an soi Russian private military group Wagner chuan Bakhmut kho pui kho thlang lama azom metallurgical plant chu full control ani ta ni in an soya an la ta ni in Russian state media in video an post a chuan a langa hei hi CNN point an run puanga an fin fia ta ni in an soi Wagner hian azom Bakhmut non-ferrous metal processing plant ram chu an thunun kimvek ni in RIA Novosti correspondent chuan video a ron soya plan chunga Wagner fighter te thalak po aron tilangani Bakhmut hi Russia chet na be pui thlak na hmun pui berani tameka hmun danga hlok na lian tham an nei theilo wangin Moscow chuan kho pui hi lak tumin na sa takin an nor mekani Bakhmut kho pui in chuna indona din hmun dik tak hi hriat chiana har hle a media pani te puan da na in an theilo wang hian indona chungril tak tak hriat a har mase Wagner ho thu soi hi fin fi ani chuan tunkar chungin Ukraine masona an nei ni in alang dona Russia hian masona an nei ti na ni dona ni heti la hian Kiev top general pakhat chuan Bakhmut a Russia sipai te chu an tlanhiam to ti soin Ukraine counter offensive po an kalpui thuai don ni in alo soi to bok Ukraine ram sipai ho tu Alexander Sirski po in a Telegram channel a Russian ho chuan Bakhmuta sipai tam takan chana an chakna po atlanhiam hle to ni in a soi Russia sipai chakna atlak niam lai hian reilo te a he hun ram chang hi kan mangtang kai don ani ti in an soi ani heti la hian Ukraine hian kar engemaw zat chung chu counter offensive an nei mayarin omlo a chan chural thuam du khop le sipai Bakhmuta an la lut hlei theilo ni in an soya Russia lamin Bakhmut an hualo wangin counter offensive nei thei tur ral thuam khol khoma hlei theilo wani hei wang hian Zelensky point counter offensive nei watani tur thu hi achiang hrilo ati Russian Wagner mercenary group sipai te chu an ron chena sale to hle a Bakhmut hi an boma khopui hi apuma thunun tumin ma an lamek chumi hun chu an hnai to hle ni in pro Russian news te chuan an puang war hle Olevo in hi Indonesia thum som ko pasarina ni ta a Indona muala in epna in beina alien tel boka Indona pon lama US le nai to Russia chu nuclear chungchanga lian takin anin eple mekani Putin a chuan Belarus a nuclear ral thuam phur lu atum rup maya engpo ni se chanjin thar ber hreturin he channel hi ilongai chang zel don nia